Tuna kan awmna hi Eden thar but chu a ni. Hei chu tlemin vote nei an thu hnem deuh a. But uanah chuan an tlem khawp mai. A an cover ve zuai nih hi. Vote thlak tur pawh an kal zel e. E a tha vote hi ngaih pawimawh tur a ni a tha. Awle tunah hian Eden thar veng tawpah kan awm mek a. Chuan kan tlanna kawng hi khi lai atangin kan chhuk thla a he lamah hian kan tlan thla a mahse helai kawng hi a chhiat avangin kan let leh hrulh a kan team mate te an rawn chho mek a tunah hian tihian khi lam panin kan tlan chho leh dawn a ni muangchangin kan tlan ang. Vote thlak tawh nge thlak lo te thlak tur maw hei yara e khai a. An va tam vak lo ve tawh. Eng zan nge vai in in neih. Aw tunge thla kan lak tir ang. Bum ilo lak sak lawk la khawngaih in. Tunah hian Chanmari Butuana kan awm a vote thlak tha lo khawp mai percentage a hniam dawn nih hi tiraw a lan danah hei kan duty electric veng but sawi sual tlat electric veng but a ni. Khawngaih kan thiante ho hi team one SSC ho maw Duty ho tunah hian hei vote thlak hi an tlem khawp mai vek mai a tuna kan awmna booth hi Zarkawt uan vote thlak hi an tlem a ni khawi hmunah pawh aw hello. Aw kual char char umm in tawh e le umm umm kan in tawh awle awle aw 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 a ni leh aw a reh thei na nge. Maw khawi maw i nuai te nih kha pherh duh zawk daih si. Ka nuai lo te chuan a lo ruang pherh. Eh a hnaih hnem deuh ni maw. E thingpui awm maw? E a rawh aw. A ni a inang aw. Vai in thlit ve leh mai lo. Tunah hian thingpui in thlit ila ni mai lo. Heng thawhpui ten kan leader in hmel tha deuh mai a hmu a tuna thla kan la ania hei hi group ah kan dah ang an nu aw an nu kan thawn ang aw robawm kha tah khan hei leader in hei zat kan kal tawh e khai aw khu khu ni leader in tha ti thla kan la tawp mai ni hei hi youtube ah kan dah dawn a ni. Chuan hetah kan leader pawh a awm a mahse ni pa a ni tawh a tha han tih hian nupui tur lam ki ni tawh lo a hlual mam deuh nih chu engtin mai teh ah hetah hian tlangval pa pathum nei ani pawh la thu a aw college an kal vek tawh a chuan tlangval ni leh tawh mai. Kan leader hi chuan nupui a nei tha tho a, tha tih zawng a sawi ve hrim hrim a ni. Hei hi youtube ah kan dah ang. Hei eng dah lan a ngai. Ang ho kha ni vawi kan tih tih chu nuam ka ti khawp mai. Le han cover leh zuai kan awmna hi enge a but hming kha zarkawt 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 but uan ah kan awm mek tunah hian aw government primary school ah vote thlak tur hi han tlem kho a tunah hian voter sangkhat leh pali ah vote Zathum vel bawr maw tla tawng a a tlem khawp mai Eden thar kha la chhe zawk sangkhat zali leh tia zahnih leh tih lo na zahnih zahnih kha chu kan tlinna rei tawh kei ni Nge pu sang zawk kan la ve leh tawh kan la ve leh tawh mai dawn nge nge Vlog tur maw Rel pawr khawp mai. Tunah hian vote thlak aiin a duty kan tam zawk kan thahnem zawk a ni. Tunah hian politics lam sawi tur an hre si lo a youtube lam an sawi a ni. SST two. Ani hi nula hmel tha en zawng turin kan dah bik deuh a midang ho hi chu hna dang an nei lo chu zawng chu a ni kan cover ange aw aw hetah hian nula. Vawi sawma nula tui ti mi ti hi ti tho. Nula kum sawma tling vawi li na. Aw kum sawma tling vawi li na ni tawh. Nula la ni char char a ni. Zan laiah pawh drugs addict pawh cake hmu lawk lawk a. Tichuan vote thlak aiin duty kan thahnem tawh zawk a ni. Tunah tak chuan. Hei hi a luhna a nia ta tang hian khan au zuai eng vote eng zat nge tla tawh ka pu vote eng zat nge tla tawh le e zali sawm sarih pathum a nih chuan 30% 40% a tling la tling lo 39 vel bawr 38 vel bawr ni dawn ni maw. Aw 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 a nih hi tihian umm hmun hran hran ka han kal kual tawhin vote tla hi a tha vak lo a 50% 60% phei chu kan pha lo mai thei niin a lang a nia total in all in a lan danah 50% pawh i huphurh awm lam mai thei. Thil te inthlak thut a nih loh chuan tlai lamah a han cover hrim hrim a ni kan awm tawp na hi hei hian duty ka telin kan lang ve hrim hrim ang e.